tuna chuan TECH-MIZO in thil pakhat ro present tur cheu kan ya chu Android hack te khatiang lampang ni lo khan tuna chuan in lo hlimna in lo tuipui le zual thena Spider-Man lam turing kan som lok don ni tuna Spider-Man kan som nga alam hi uluk tekin lo en la chuan he channel hi ilo subscribe pe don ni tuna Only tikhan tamjok chuan Spider-Man lam kalau en the pha ta TECH-MIZO kal thangin TECH-MIZO channel lo subscribe vela like te notification bell te lo click la comment te khong takin miron pe ve thin ton ni TECH-MIZO kalo me